Zanina thuchah kan ngaihthlak tur hi Ezekiel-a bung 20 chang khat atanga chang 32 thu hi a ni a. A thu hi i lo chhiarin i lo ngaithla ang u. Tin, heti hi a ni a, kum sarihna Thlangana chumi thla ni ni sawm niah chuan Israel upa tute emaw Lalpa rawn turin an lo kal a, ka hmaah an thu a. Tin, Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, Israel upate chu bia la an hnenah, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Mi rawn tura lo kal em in ni? A nuna ka nun chhung chu nangni rawnin ka awm lovang tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Ti rawh. I cha chhuah dawn lawm ni? Mihring fapa, cha chhuah ta che. An pa te tenawmna te chu hriat tir rawh. Tin, an hnenah, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Israel ho, ka thlan nia Jakoba chhung ka thlan te hnenah kut phar meuha Aigupta rama an hnena ka inhriattir a, an hnena ka kut ka phar a, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni e, ti a, chung nia Aigupta ram ata hruai hruai chhuak a, an tana ka ram hual, hnute tui leh khawizu luanna ram, ram zawng zawnga mawi bera hruai lut tura ka kut ka phar niah chuan an hnenah mitinin in mit a hmuh thil ten awm chu paih bo ula, Aigupta rama milim te chuan intibawlhhlawh suh u, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni e tiin ka sawi a. Mahse ka chungah an hel a, min ngaihsak reng reng lo va, mitinin an mita hmuh thil ten awm te pawh chu an paih bo lo va, Aigupta milim te chu an hawisan hek lo. Tah chuan an chunga ka thinurna hri thla turin Aigupta ram chhungah ngei chuan ka thinurna ka leh nang emaw ka ti a, mahse keimah hming humhalh nan ka bei ta zawk a. An awmna hnamte mithmuhah Aigupta ram ata hruai chhuakin an hnenah ka inhriattir a, chung hnamte mithmuhah chuan ka hming sawichhiata a awm loh nan chutichuan Aigupta ram chhuahsan turin ka ti a, thlalerah ka hruai lut ta a. Tin, ka dan siamte chu. Chutichuan Aigupta ram ata chhuahsan turin ka ti a, thlalerah ka hruai lut ta a. Tin, ka dan siamte chu anmahni ka pe a, ka thurelte chu ka entir a, chu chu miin an zawm chuan an nunna tur a ni. Hei hi chhinchhiah ila chang sawm pakhatna, chu chu miin an zawm chuan an nunna tur a ni. Chu bakah kei leh anmahni inkara chhinchhiah nan ka chawlhni te chu anmahni ka pe bawk a, kei hi Lalpa anmahni serh hrangtu ka ni tih an hriat theih nan. Mahse Israel chhungte chu thlalerah khan ka chungah an hel a, ka dan siamte chu an zawh lo va, ka thurelte Miin a tih a, a nunna tur chu an paih thla a, ka chawlhni te pawh nasa takin an bawhchhia a. Tichuan, thlalerah chuan anmahni tiboral turin ka thinrimna chu an chungah ka leh nang emaw ka ti a, ka hruai chhuah lai hretute hnam ngei mithmuhah tihchhiata a awm loh nan ka hming humhalhin ka bei ta zawk a ni. Chutichuan thlalerah khan ka ram pek hnute tui leh khawizu luang ram, ram zawng zawnga mawi berah chuan ka hruai lut lovang, ban phar meuhin ka ti ta a. Ka thurel te an paih thla a, ka dan siam te an zawh lo va, ka chawlhni te an bawhchhiat avangin an thinlung chuan an milim te a awn tlat si a, an thinlung chuan an milim te a awn tlat si a. Mahse tiboral lo turin ka mitin a hmuh hmaih ta a, thlalerah pawh khan ka tiboral vek ta lo mai a ni. Tin, thlalerah chuan an fate hnenah, In pate dan siam chu zawm lo ula, an thurelte zawm lo ula, an milimte chuan intibawrh bang hek suh u. Kei hi Lalpain Pathian chu ka ni a, ka dan siamte zawh ula, ka thurelte vawng ula, zawm rawh u. Ka chawlhni te serh ula, kei leh nangni inkara chhinchhiahna a ni ang a, Lalpain Pathian chu ka ni tih inhriat theihna a ni dawn nia ka ti a. Mahse an fate chu ka chungah an hel a, Ka dan siam te chu an zawh lo va, ka thurel te miin a tih a a nunna tur chu zawm turin an vawng hek lo. Ka chawlhni te chu an bawhchhe ta a, thlalerah khan ka thinurna hrithla turin an chungah ka thinrimna ka leih nang emaw ka ti a, mahse ka kut ka sum a, ka hruai chhuah lai hretute hnam ngei mithmuh a tihchhiata an awm loh nan ka hming humhalin ka vei ta zawk a ni. Chu lo pawh chu hnamte zingah anmahni ka ti darh anga, ram tinah ka ti ṭai ṭam ang. Thlalerah khan kut phar meuhin ka lo ti a, ka thurelte an zawm lova ka dan siamte an paihthlak a, ka chawlhni te an bawhchhiat a, an pate milim lam an hawi zawk avangin. Chu lo pawh Dan siam tha lo chu ka pe a, an nun lohna tura thurel te nen an thil dawn chhul keutu zawng zawng mai a, an paihna ah chuan anmahni ka ti bawlhhlawh a, ka ti khawhar a, a tawpah Lalpa chu ka ni tih an hriatna turin. Chuvangin mihring fapa, Israel ho hnenah thu sawi la, an hnenah Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, In pa te chuan hengah hian mi la sawi chhe cheu a ni. Ka chunga bawhchhiatna thil an tih ah te hian kut phar meuh an mahni ka tiam ramah hian ka rawn hruai luhin tlang sang leh thingbuk lian an hmuh apiangah an inthawina te an hlan a, an thil hlan thin ur thlak tak mai te chu an pe a, an rimtui te an siam a, an tur thil hlan te chu an bun chhuak si a. Tichuan Cain an hnenah, Ball hmun in kal fo na te hi eng in tihna nge ni? ka ti a. Chutichuan a hming atan vawiin thleng hian Bama tih a ni ta e, ti rawh. Tichuan Israel chhungte hnenah chuan sawi la, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni. In pa te ang zelin mahni in intih bawlhhlawhin an ten awmna kawng te chuan in hur bo a ni maw? In thil dawn in hlanin in fate hmeiah in paih a, vawiin thleng hian in milim zawng zawng chuan in inti bawlhhlawh a ni lawm ni? Nangni rawn tur em ka nih? Aw Israel chhungte u, a nuna ka nun chhung chu nangni rawnin ka awm lovang, tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. Kan vela hnam dang awze mite anga thingbul, lungbul be tur kan ni, in rilruin in ti na a, in ni tawp lovang. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Awle, zanina Pathian thu thianghlim kan ngaihthlak tur hi Israel te Pathianina a dawh theih zia, a ngil neih zia, khawngaihna leh lailatna a ngah zia te kan en dawn a. Chutih rualin Israel fate tihmawh zia, rinawm loh zia leh uire nasat zia te kan ngaihtuah dawn a. Tichuan Israel te nun atanga keini ina I tunlai thuthlung thar ringtu te ina kohhran te ina kan zir turah kan kai lut dawn a ni. Helaiah hian Israel upa te kha Juda upa te a ni ang chu. A chhan chu Ezekiel-a hi Juda lalram chhe mek chhe tur ah khanin a awm a. Tichuan chung hunah chuan Pathianin nasa takin Ezekiel-a hi a hmang a. a au tir a, ih Saltanna khanin ani pawh hruaiin a awm a ni mahse langin ih chuta tang chuan Pathianin Judai rama Israel rama ih upa te ina an bawhchhiat a te a hmuh tir te bungriat leh bungkua ah khanin kan zir ho tawh a. Helaiah hianin Israel upa te chuan an rawn rawn ta a, tah chuanin Pathianin a chhang ta a ni. Helai Pathianin a a chhanna hi a chhuah chhalna a ni zawk a ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. A chhan chu engvangin nge sala an tan tihah khanin lut ta phawt ta ila Pathian laka an rinawm loh vang a ni. Chu mai pawh a ni lova, Pathianin an simna turin zawl nei pakhat mai pawh ni lovin zing takah ka zawl nei te chu ka tir thin a ti. Tichuan chung zawlneite chu an tih dan chu Lal Isuan thuthung thar lamah pawh tehkhin thu ten a sawi a, a then an deng hlum a, a then an vua a, a then mualpho tak zahthlak takin an siam a ti a ni. Chutiang chuan Lalpa zawlneite kha Israel fate chuan an lo tinnawm nah thin a, Isaia chu Ara-in Manase hun lai khanin an zai bung a, thing kawrawngah khan a tlan lut a, a thing chawp khanin a lai takah mai khanin an zai bung ta a ni tih te kan hria. Hebrai bung sawm pakhatah chumi chanchin chu kan hmu a ni. Tin, chutiang bawkin Lalpa zawlnei Uza chu khandaiin an sahhlum tir a, chutiang chuan Jeremia pawh tui chhun chhuah te an paih thla a, chutiang chuan vau te an tawk a, Jeremia pawh a lehkha zial ken te chu lalin meiah te halsak a ni. Chutiang chuanin a thu kengtu mai ni lovin Pathian thuchah thleng khan an do a, tah chuanin In mi rawn tur em mi ka nih? a ti ta a ni Lalpan. Vawinia hian kan hriat tur chu Pathian hi kan duh hun huna kan auh ei theih a ni lo tih lai hi kan hriat tel a ngai tlat. Vawinia hian Pathian chu zah ngai tak Pathian a ni tih chu kan hria a ni tiro. Lal Isua chuan tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnar lo ang a ti a ni. Amah chu vawinia hian Pathianin kan nun hi a hria a, kan thinlung put zia hi min hmu tlang chiang em em a. Pathian ngaihsak reng reng lo an sahimna tur atana an thlaphan nia, an mang an nia Pathian au leh chul si ho te hi Pathianin a chhang bik dawn lo tih te hi Bible-ah hian fiah lutukin hmun hrang hrangah a inziak a. Chung zinga chian berna pakhat chu thufing te bung khat hi a ni. Tah chuanin finna chu kawtthlerah dingah au a ni tiro. Mi mawl te u lo kal rawh u, finna ka zirtir ang cheu ti a ni. Tunge chu finna tih chu? Isaiah bung 11 kan chhiar chuan Lalpa thlarau, finna thlarau a ti a ni. Chuvangin helai thufinga finna a tih hi thlarau thianghlim a ni. Pathian thlarau pasarih te tiin thupuanah chuan kan hmu a, Isaiah bung 11ah chung thlarau pasarih te chu a rawn sawi fiah a, Lalpa thlarau finna thlarau a rawn ti chho a, hriatna hriatthiam theihna thlarau, chakna thlarau te a rawn ti a, Lalpa ṭihna thlarau. Chuvangin chu thlarau thianghlim nihna pasarih ze pasarih nei chu Thufingah kan hmu a, hriatthiamna te, hriatna te kan neih theihna tur atana amah pan tura Lalpa min sawmna a ni. A thlarava Pathianin a mihringa anpui a siam sualna tu chhe tawh te a hnena hawi kir tura sawmna a ni. Mahse nangni chuan engah mah in ngai lo a ti tawh. Tichuan engtin a tih tak Lalpan? Chuvangin kei pawhin inchhiatna chu ṭhawnga lei vir anga rawn thlen hunah chuan ka nuih san ang che u ti a ni. Ka unaute vawiin hian kan hriat tura chu Isaiah bung 55 chang ruka sawi hi kan bengkhawn a ngai. Hmuh awla a awm laiin Lalpa chu zawng rawh a ti. Hmuh awla awm loh hun a la thleng dawn tihna a ni. A hnaih laiin ko ro ti a, hnaih loh hun a nei dawn tih hi hria ang u. Kan duh hun hunah Lalpa hi kan au ei ringawt dawn lo tih hi chiang takin i hria ang u. Zaninah hian Pathian ina Mizoram tana a hun ruat hi kan hriat nawn leh a ngai tlat. Tunah hian Pathianin he Covid hmang hianin min kai harh mek a ni. Nge ni kan ti anga min kaih harh nan hmanrua a hmang mek. A then an harh a, a then chuan mutthlu tho tho. Ka unaute u, vawinia hian Lalpa ina Thlarau Thianghlima min auhna, min kohna aw hi kan haider a nih chuanin kan thisen mawh hi kan phur dawn nia aw. Ezekiel-a buah ngei hian chu chu a va han sawi chiang em te ro. Vawiinah hianin Pathian thu kan sawi a, Pathian thu kan ngaithla a, vaukhana thu pawh kan sawi zel ang. Beng nei chuan hre rawh se tih ang khan, beng nei chuan a bengkhawn ang a, beng nei chuan a sim phah ang a, beng nei chuan Lalpa lam a hawi ang mahse langin ngaithla duh hauh lo te chu Lalpan a hawisan hun a la thleng ve dawn. Ka unau, i rin aiin a rapthlak dawn nia aw. Pathian nungin a min hawisan tawh chuan tuin nge min chhandam tawh ang? Min chhandam tu berin a min hawisan tawh chuan tuin nge min tanpui ang? He taksa boralna hi a hlauhawm ber a ni lo. Chatuan hrem hmun hi ni hlauh tur chu, chu hmun chu Lal Isua ngei pawhin hlau turin min zirtir a ni. Mihring taksa tihlum thei thlarau khawih thei lo chu hlau chu a ti a. Taksa tihlum hnua thlarau chatuan hrem hmun a thlak thei Pathian nung chauh chu hlau ro a ti a ni. Israel fate chungchangah pawh Pathianin a thu an awi lo avangin ram tiamah khan hruai luh tumin Aigupta atang khanin patling ringawt pawh nuai nga a ni tiro an a chhuahpui kha. Nimahselangin chung patling rual te, puitling rual te, a nutling pawh a ni ang chu, kum 18 chung lam tawh phawt kha chu ram tiama Pathianin a hruai luh tuma e khaih kan thei lo. An tia, rinhlelhna avangin an lut ta lo a nih kha tiraw. Vawiinni ah hianin Pathian tel lo chuanin a ramah hian kan lut thei dawn lo tih hi chiang takin i hria ang u. Chu rama lut tur chuan rinna a ngai. Lalpa hi i ring tak tak em? Inzawt rawh. I ring tak tak em? A thil tih theihna hi i ring em? He hun hnuhnunga thil lo thleng tur Bible in a chiang taka min hrilh lawk chu Timothea thawmhnih bung thum ah khan a ni. Thil hrang hrang a sawi a tirah chuanin chang khatnaah chuanin hun khirh tak te lo la thleng ang a ti a ni. Chung zingah chuan mah enge hmangaihna pianpui nei lo tih te, tha duh hauh lo te, thunu dawn lo te, nu leh pa thu awi lo te, mi chapo te inti vei te, kan van kim tawh em tiraw khang kha. Mahse lena tawp ber a sawi hi tun hun atana pawimawh em em, hei hi kan nih lohna tur hian kan fimkhur a ngai a ni. Pathian ngaihsak anna an nei anga, chu chu sakhuana hi a ni. Pawn lama in ang deuh a lang si, Zaninah pawh Baptist Kohhran beihrual thuzirah chuanin kan zir kha tiro. Lal Isua Krista hre tak tak si lo hian a zuitu kan lo ni ve mai em? Amah nena thlarau a inzawmna nei si lo hian Lalpa, Lalpa kan lo ti thlawn ve mai em? Lalpa nen hian inzawmna i nei lo nih chuan ka unau thlamuangin awm suh. Lalpa nena inlaichinna in la nei lo a, Thlarau Thianghlim i la chang lo a nih chuanin inthlamuan mai mai suh. Sakhuana in a chhan dam nawn lo che. Nikin ni ah chuan Lalpan ka hre ngai lo a che tih hi kan ngaithlang tih hi a va rapthlak em tiraw, a va hlauhawm em. Chu chu i chan a niang, ka chan a niang tih hi van hlauhawm em. Zaninah hian Lalpa in a kan hnena thu a sawi hi beng nei chuan ngun takin beng sekin i ngaithla ang u. Lalpan a thlawnin thu a sawi dawn lo. Ezekiel kan zir tawh ang bawk khanin Lalpa thutiam chu a muang alawm. Thleng lawk dawn hlein em? Thleng dawn thleng dawn an tia, a rei rial leh ang, tunah mai thleng lovang an tia. Thim hnuah thuah hnih te pawh thleng mai lovang te an tia. Mahse Lalpa chuanin, E, thleng thuai dawn a ti a ni. Rei a rial dawn lo ka unau, hre rawh. Rei rial dawn lo tunah hian rei kan nei tawh lo inpuahchah duh te pawhin. Chu chu zaninah hian a ngaithla piangin lo bengkhawn rawh u, inchhungte hrilh rawh u, he thuchah hi share rawh u, thawn darh rawh u. Inpei a hun tawh, a bik takin Zofate tan hian hun tlem te kan nei tih hi hria ang u. Pianthar a ngai tawh. Pathian ngaihsak anna nei ringawt hi maw? Vanram an kai dawn lo. A thil tih theihna rawn awi lo ang ti tlat alawm. Engati nge Covid te kan hlauh em em he hre te reuh te 19 pakua point pasarih in an dam chhuah pui hi engati nge kan hlauh em em? A aia hlauhawm vei vei an tam lutuk Zoramah pawh hian. Engati nge chung zawng zawng ai chuan kan hlauh kan tih chuanin rinna kan awm loh vang a ni. Rinna chuan hlauhna a hneh thin asin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Rinna leh rinhlelhna kal kawp thei lo ka unau. Hlauhna chu rinhlelhna atanga rawn piang a ni. Rinna atanga rawn piang chu maw thlamuanna hi ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlipui kara pawh a hlau ve lo, thlipui kara pawh a mangang ve lo, Lal Isua kan nei alawm ni. Lawng mawngah khan a mu siai siai a nih kha tiraw. A zirtirte erawh chu An thlabar a zirtirtu kan boral i phal em mi te an ti nih kha an mang ang lutuk. Engvangin maw thlipui an en tlat alawm. Tunah hian Covid engzah nge kai tawh, engzah nge kai tawh, engzah nge thi tawh, ram engzat tah nge tih ringawt i en chuan up to date ni tumna lamah khan hlauhna thlarau in a man mek che ni lawm ni. Chu ai chuan Pathian thu in enge sawi, inpuahchah hun tawh min hnaih rawh tih hi bengkhawn la Chu chuanin i rinna kha a ti chak zawk dawn nia. Covid chanchin ringawt i buaipui chuanin i rinna hi a chak lo ang. Chu chu hre rawh. Hlauhna in a man ang che. Nimahselangin Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruai i awm a, Pathian thutak hi i bengkhawn a nih chuanin Lalpa Thlarauin a ti chak ang che anga. En tur dik tak i en chuanin Lalpan a tanpui ang che. Chuvain zaninah hian en tur dik tak en tur hian kan fimkhur ava ngai em? En loh tur kan en thin avang hian kan buai thin. En loh tur kan buaipui thin avang hianin thlabarna te hlauhna ten min man thin a ni lawm mi? Chuvangin i harh ang u. Lal Isua en tur en i ni Bible in min zirtir ni. Covid chanchin buaipui rawh ti lova Isua buaipui rawh min tihna nih chu. Hebrai bung 12 lo chhiar rawh. Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu inen a ti. Heng hri te chu la nep lutuk. Thupuan chhiar rawh. Chuta lo thleng tur chu maw? Chanchin tha ah chuanin mi rilru chu thlaphanna in a la khat ang an thil hmuh te vangin a ti sin. Tunah hian khawvel ina hmabak chhiatna rapthlak tak tak thupuan a inziak te hi a la inher tan lo reng reng. A la inher tan lo reng reng. Heng mai maiah pawh kan rinna nghing a nih chuanin engtin nge maw aw ho chungte chu kan hmachhawn teh lul ang le. Lalisua kan en hi va ngai em. Unaute Petera chuan Lalisua en khanin tui chungah kein a kal a ni. Mahselain Isua a en loh chiah a, thlipui leh tui fawn a en khan a pil a nih kha tiraw. Thlipui leh tui fawnin rinna an siam lo, rinna an la bo a, rinhlelhna an duh a, chu chuan hlauhna a siam. Chu chu ni tunah hian ringtute kan buai em em na chu en tur Lal Isua kan en lo a ni. Haw u, i kir leh ang u. Kan chhandamtu hnenah hian i kir leh ang u. Tun hunah hian he hri hi Ringtu tha tak tak te pawn an vei tho, a then chuan an thihpui tawh. Mahsela in maw he hri in a hneh a ni lova, Lal Isua Krista an rilru fuk tak chuanin chu hri chuan a hneh chuang lo reng reng. Natna khuma pawh thlamuang taka awm tirtu a ni. Tin tam takin an dampui tawh a, kai miah lo tam tak Lalpana ven tlat te an awm bawk a ni. Kan Pathian hian min veng thei. Nimahsela min veng lo mahsela Lalpa hi kan chhuang tho tho tur a ni. Ka unaute u, ringtu chu eng din hmunah pawh ringtu a ni tur a ni. Eng din hmunah pawh ringtu a ni tur a ni. Chuvangin Lalpa ah chauh hian rinna nghat la, lungpui che ve ngai lo, danglam ve ngai lo Lal Isua Krista ah i nghah chuanin eng hri hri pawh lo leng ang hmiang, indo thu leh indo thu thang rawn tleh ang hmiang. Kan hlau chuang hek lo ang a tih kha Psalm 46 na maw tlangte hi tuifinriat mawng daih ah pawh insawn mah sela kan hlau chuang hek lo ang lir nghing avang te maw chungte chu sawn buai buai mah sela kan hlau chuang hek lo ang Hallelujah zaninah hian theory ka sawi lo tih hi Pathian ropui nan ka sawi duh Hman deuha lir a nghing vak vak kha kan la hria ang chu tiraw. Tichuan zing dar li bawr velah hian lir a nghin mah chiah khanin Lalpan min kai harh a ni ang chu. Ka harh hlawl mai zanah hian Pathian khawiahna zarah tui takin Lalpan min mut tir thin a. Marawh chu khami zan khan Lalpan i min fiah te pawh a ni ang chu ka hre tawh lo le. Lir a nghin hma chiah hian ka harh a, sitting room ah hianin sofa ah hian ka mu a ni keimahin. Tah chuanin ka pian mut lai chuanin ban chu a rawn sawi ta dawt dawt mai nih chu, lir a rawn nghing a ni. Umm a nghing a ni maw ka tia ka en reng a, a rawn nghing nasa telh telh a, aa Thuma ka va deu sawhna lam ni loin ka naute chuan rak chel chul mai zana tui tak an mu si kha. A kawngkhar a leng lo khawp khan an inhnawh tawt a ni. An inpal nawk nawk a ni awm e tikhan. Ka en reng a, a rawn nghing nasa telh telh a. Amah erawh chu maw ka unaute u, keimah awm Lal Isua vang zawkin ka nghing lo reng reng. Hlauhna chhe te mah hi awm lo anih chuan Lalpa chu fak erawm rawh se. Ka thlir reng a, Lalpa tlan chhuah tul anih chuan min hrilh rawh aw, kha ka ti mai a. I a tul ta lem lo aniang chu engmah mi rawn hrilh lem lo a. Ka unaute u Lal Isua ang chhunga mi awm chuanin hlauh a nei lo a ni. Lalpa chu fak erawm rawh se. Zohana lehkhathawn pakhatnaah chuanin hmangaihna famkimin hlauhna a hnawt kiang thin a ti tlat mai a ni. Lal Isua Krista chu chu hmangaihna chu a ni a. Lal Isua Krista kan awm famkim a, keimahni min luah famkim bawk chuanin Aman hlauhna hnawt bo thin tihna a nih chu. Va huaisen tum lam a ni lo. Chhuan tur engmah kan nei lo Lal Isua lo hi. Amah chu Lal Isua thlarauin a mi luah khah chuan chu hlauhna chuan kan nunah hian hmun a chang lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, Lal Isua kan awm em? Lalpa thu hi keimahniah hian a riak ve reng em? Amah nen kan leng dun thin em? A aw kan hria em? Lalpa thlamuanpui khawpin kan inpawm che lem aw? Zaninah hian Lalpa thlarau in khawih thar che rawh se. I inpeih lo a nih chuan, chu thlamuanna chu i la nei lo a nih chuan, remna lal hi nunah hian dah lal ve rawh le. Thlamuanna a hran a va dil a ngai lo. Lal Isua i nun a lal phawt chuan i thla muang mai ang ka unau. Remna lal a ni tlat alawm. Chuvangin Lal Isua Krista hi kan nunah hian dah lal ber a hun ta. Hun tlem te Zoram hian inpuahchahna tur kan nei e. Israel fate ang khan i tih mawh lo ang u. Uire a hun tawh lo. Thinlunga uire a hun tawh lo. Sim rawh le, sim rawh le, i thinlunga bawlhhlawhna maw i khek khal zawng zawng kha paih rawh. Tun hi simna hun a ni. Inpuahchah rawh. Khua tlai hma hian Lalpana thu kan sawi tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se.